เรา中嘅就浸開出嚟嘅用。哦，下隻ครับเอ็งเงี้ยเอ็งเงี้ยจูโลเลยอ่ะกูนี่ร้องเอ็งอ่ะบ่อยเนาะอ่ะครับถ้าเราผมก็ที่เป็นไม่ได้กูจับจูไปใช่ละกันกันหรือว่าเอ็งฟังเนี่ยยังสุดทางเอ็งนี่ driver คัน first class officer ลงก็เที่ยวมั้งอันนี้ driver นี่ heavy driver พวกนี้ละ scooty driver ละเก๋สุดท้ายจะตกfirst class officer ที่ลงก็ไปเที่ยวแล้วก็สุดท้ายเอ็งเอาคนอินสุดไปอินละนัง driver เที่ยวเราเจ้าอันนี้นะสุดท้าย driver พวกนี้เราพันเก๋ first class officer ที่มีน่ะเอาวะมั้งเอ็งเอาauthorityเนี่ยไม่เอาวะปีกันเที่ยวเรานี่จู ole clear tu te in za vain chibe kala book le effect chawa kha video kha kan mo ang khanin atukin fb ka han lut chu kha video kha lo viral vak maya e ke po in kan enter chon mak ka ti dewa ma se eng po ni se kan ti ang e hi ke po in mi hi ka ti pal ngai lawa he le chen ler the te kan lo khoi ve kan lo khal ve a ma se ngin kumin kumsang ni somni panga February thatop lama khanin van doi thak tak men kan ti deuh do ange i keima to na tanga thil thei te kan soiwenga kan night duty ka holam pangkha he lai CMO office chakwa la khwanin scooty taxi two wheeler taxi nen kan in supal ve la umaya chuan ka voi khat mi sut na ania chuan keima pawh engma thil threat chinchang ka hriat lo awang khanin kan han in su kha omzia chuanin ka hma kha a free vekta ni chuan ka hma hian rickshaw hi atlan aron tlan muang deuh deta chuan ka hma khan tumah anon awmlo awang khan ke khan ka le pel ta ni ka tlan mei kha khulama tanga jang sona tang khanin chan mari pan thlak na hi traffic point omna mo khami chho tang han two wheeler taxi kha ron chho kha lo nia ke chu ka tlan chak me lo ta abula two wheeler taxi vek loading te po khan ka bi zoi te ron tlan phe ha kan lo mureng che lo min ti hial nge boka chuan ka han tlan phe kha ani khu ta tanga chan mari 7 day biak in kong chho tanga mnet le khami civil hospital in car chho tanga ron tlan phei le ron tlan chho le ke civil hospital kwal phe tanga heta nge eusilam pan phe ka plan kha miron su ni chu miron su ka ti me ani chuan min su ti ve tho ke pan min su ka ti ve thawa chuan khalai kha omja chuanin in tlan pel thei lo na angkha ani lo ta hi marking omve shep ta traffic rules kan shat chuan kan hemi hetia dot anga in anglo kha chu in tlan pel theina lai kha ni ta ni chuan ka hma arekso atlan zoi ta ka kha chuan ka hma lampang ron free vexi kha chu ka wa tlan pel ta ni rekso kha ka wa overtake ta ni chumo chuan ani khulam tang ron tlan chho khan mi ron brush ta ni chu ke ka fa pa ka phura chuan ka muthut kha ka in break ta ani kha chu ron ding don mo ka ti kha ron tlan tlang ta sia kan in su ta ni chumo chuan ama kha thlu ta bura ke ni kha chu ka break ka boitea ka hnunga ka fa pa kum ruk mi kha ka phura chuan ani kha atlami alawa chu kan tluna lo ti enter na tur po chuan ka fa pa kha atlami alo ni chumo chuan elai ka han soi do na chan chu thil hi dan hi ti meila ke po mi ka sut ngai me lo wangin engte han ti tur nge ka shelawa chuan khalai taka khanin ka ron imha mi te po andinga chuan ka ron chawa min ti ta chuan ke khanin ka hmal mi te kha engma ka hmalam pang khan a free ve ka wang khanin ka overtake thiang no na chan tur kha ombik lawa ka han overtake kha anita chuan ka sir mi te kha chu tlan mong satli amo ka ngai me ta chuan khalai khanin ka thiam lo na po mani po kong puya ron lut main road ron lut tur ni wang khan afim khur tok lo ve tho ni chu pakhata thiam pakhata dik lo ni ti ang tur po khan pakhata thiama mo ante kan thiam na kan soi don kan thiam ve kan thiam lo na lai zon chon kan thiam lo ve tho ni chu khata khanin traffic te kan han ti jama boite ka phur bok nen khanin engpo ni sengin kan tia kong sir lama kan han kala ka pa te kha an ron thleng ve boka nge enge ni thil om jan ron tia chon kan han shila chuan ta khanin akeima khan hei za thlak ka tia chuan workshop a lo vakal ula in sen chaw ang chu lo tum dan kan ngai to me don nya ka tia ke kha chuan ahma kha ke a
scooty ma kha akia ti chu ka sha chuan keima kha chu engwak ma kha achelem lawa chan chu gat ka vo vek wang hian keima scooty hi access anita chuanin ta khanin an hankal ta workshop a khan chuan anu a khan miron phone le khanin hei a chetam reu me chu tiang kha tiang chu an tia chuan ani tak chu ka te keima kha chuan in kha tianga a ke te kha chu an thlak po in sang thum vel bor vel chu ka che sen ka in ring ani chu mo sang thum sang tam bra sang nga hi ka choitlin ka ring lo shim shim ta engpo ni se lo va siam ro kha ka ti ve miau ta motor te kan te jam school kal lai ta kan ni bok nen khan chuanin anu a khan miron phone le ta cheng sang sari chuang lai kha an bil khan lo siam ta tlat mai ni chu chuan karilu kha ha ve me ma cheng sang a chin noi lampang kha chu ka nei ve thawa thatop lampang te nia mi re thei ve tho kan nia poisa kan nga big lawa kan pa hi tripura zin lan ani a chuanin ama kha amang ang reu bok sia mi scooty khal ka nia chu tiang kha tiang chu tia ti khan har sat ne te kha soi bok nen khan ani ka tia engpo ni se keima site lo lampang lo ni tho ve bok wang khan ti khan ka han ti ron khan ita mahse traffic chu kawila kan thiam lo ve ve na khan min shil ka ringa mahse traffic ko boy po kha ke chuan na chang po ka lo hrilawa to hnuwa chuan ti han min tia ka then rual ka unaw te khan tiang anga boy na in to re rang chuan tuna khanin main road a ron tlan lut tur jok kha adik lawa main road a tlan lai ini a min ti ni chu chuan i side ani mo ni lo mo main road a itlan lai aron brush aron su chho che ni a chawang chuanin pakhat kha thiam lo tho traffic danah chuan amin ti ve ni chu mo khalai kha ke chu engma ka hrelo tle ma hetia kong pui rin alai tak rin kha ka pel hle ka wang khan ka thiam lo nyang ka inti ve top ta ya chan chu ma se ka hma lampang kha a free ve ka mi ka overtake reng reng ke chu ka film khur ve thina ka hma lampang a free lawin mi ka overtake ngai lawa kong kwala mi ka overtake ngam lo thin bok ani chu mo chuan chak deuh deuh han ka tlan lem ngai lawa enge ma man mo thil thu akong te lo clear fe ni chuan kan tlan chak ve thin tho ta ase tlang puin he tianga chuan ka tlan chak ngai lawa min lo mutu te poin an soi chu i tlan chak lo ka bi kan lo poreng chelom zoi te ni ron pela rekso khamin tia kha kha ani khulam tang ron tlan chak deuh khan ke ka speed ka brake to aka ding deuh ti kha mi ron su ta bur mai ni chu chuan kha kha ani ta kan bua kan inti swal dan chu ma se ta hanin heta kan mu ka pi hi ka thiam lo na awma ka thiam na po om ve ni chu chuwang chuan rickshaw two wheeler taxi driver te po hi kan film khur hi angai ve tho ka tia tikhan ke chu engma dan le dun le tiang ka lo to ngai lo awang khanin traffic po kan kaulem lawa tikhan workshop lo wakal ula in bil mi lo shil don ka ti to pa ka phone number te ka pe a tiang khan kan in thla top khania tun nu ka ngai toi chon han tiang hian tok le la chuanin ka ti to lawang ka tia chuan ka be se aya sang bil mi ron shil dan khan min enge antimony khan ko om dewa oi van tam em ka tia kan pa hi tripura lama rongbola an kal lai nya chuan ka zu phone ta apa chu tiang kha tiang chu nya dan chu kan ti pala ka tia ka shil vek tho ta ma po khan chuan bil an ron soi ta ka khan ka ron ka va phone le ta chuan bil kha internan kan in ti swal kan in sut kha zingkar anita chuan tlaya khan mi ron phone chung chung ani chu chuan voina pek nge nga ya tiang kha tiang chuan mi ron ti ni chu service le ngal te ka du amin tia o i pedon kan ron ti lawang po ka ti lo tu na chuan ka poisa nei na dai to lawa chuwang na apa ten zin dei box sia ti ngai na awmlo lo mi lo hak luk ulo nak tu kan ron thleng don thawa ti dan kan ngai to don nya ka ti po khanin nge in puk tur jong mero te khan mi ron ti ni chu ka thin kha arim ve ta zak mai ni chu hetiang thinya ka ron sei du na chan po zai ngai te kan in ti po the thiam lo kha tiang puk tur jong lo ti jong mi ron ti kha ka thin kha arim ve ta zak min chu puk tur ka jong lawang kan du chuan kan khul sak lo thei bok chu te ka ti ve ta ni chu mo chuwang chuanin ma nangma zokin vada ula kan lo khulang i ti lo min ta o ka ti ngei mai ma se i mi ron ti dan hi ka du bik lo kan rem chang lawa tiang kha tiang chu kan ti chung chung po na ti nge chu tiang chuan mi ron ti tral ka ti ve ta ka thina rim ve ta ni chu ka vin ve deuh ta mo tiang khan mishing chu kan in approach dan zer hianin thil hi aso sang ve thina ni ti te po hi kan soi ve du a chuan apa po ka zu phone a engma puk tur zon ngai lo jong boi du su min tia apa po in ti khan lamina hak tok la nak tu ka kan en ve photanga kan lung oina ani chuan
atia tiang khanin ka pa chu kan ngak ta chuan an ma ni chu ngei na ka hre to lo hei kan pa hi zu beru ka tia kan pa number te kha ka pet to pa tiang vel kha thil hi om ve thei ni chu mo chuwang chuanin mi film khur hi chu atha em ma sengin motor he tiang reng ruanga chuan inti pal ni khwa hi athleng lo thei lo ni chuwang chuan keima anga tu ma la su pal lo te inti pal to kin lo om ni chuanin he tianga chuan traffic kau hi a himin atha em ani ti pho kan soi ve du a ke ni hi traffic kau me lawin ti hianin in sha thiamna in kan in ching fel kha ani ta cheng sang sari zanga don kan choya chuan keima hi chu minon beto su kan pa hi bero ka tia kan pa number ha ka peta zo ka an ma ni mingle motor number po khan tar chho po ngai ka ti chuang lawa tuang takan la khal zel ni chuan kan lom puya engbo di se an ni point kha tiang kha an la tok vele theitho ta keima min ti ang khan an ma ni kha ti se an lom kherangem then kha chu an ti pal pon a thiam lo zok te po ni meyang ti meng thiam lo full kan ni big chuang lo ke po ma seng ama ke en khan ka khonga em wang khanin workshop lo vakal ula ni tina chop jong kan nia ti ve wang khanin ka lein wang khan choi ka lo choi me don nia ka tia chu ka soi tong khan chung sanga ai tam hi ka choi ka ring nem lawa a chiat dan ka ngai to khan ma body zong po khatlak po ni se ma se an han ti khan sang sari chuang zet lo ti khan makka ti ve dewa ti khan apa han pun chho ve khan ita chuan engpo ni se ni khatiang in lo to po khan har satna in ti palten lo tok ve ni po in keima ang khan ti lo ula traffic kawa in rem siam te kha the mema lo wa siam la ke po in ka lo siam anga tiang zong te khan chuan mani deuh khan kan thian nu te po an ti pala re auto rickshaw pakhat nen ka thian nu kha scooty nia ti khan an ni khan an ti chat zo kha an in siam sakta an ni po kha thiam lo zok pon omlem chuang lo pakhat kong sira lo ding din lo na tura ding kha kan thian nu khan awa tok pal zok kha alo nia khatiang khan thiam na zalai soi don chuan an thiam ve a thiam lo na lai soi don chuan an thiam lo ve an ni po kha pakhatina siam na tum saka pakhatina siam na tum saka khatiang kha an ni ta ke ni po khatiang khan ti du ilang chuan ke po kha ka scooty aga te po kha abung ve thawa khatiang vel khania in rem taka thil soi hi athanga ya ma sengin kan engmote a in to fu lo hi om ve thina chuwang chuan heng te po hi ani po in ani na adin mun zong khi soi chua vek kha atum ber po ani lo nga ma se an in tong dan khi fu lo laklawh ni a ka nga ya keima ton na tanga ka ron soi du a chuan chu ke po kha ka tum sakang cheu ka tina khan khatia buk tur zong ro ti khawp hian ni ron ti ta ka chuan ka thinarim ta em me ni mai chana ni phei sang chuan kan choi lawang in scooty man hi nangma nin choi vek ro ka tiang ka tia engpo thleng ro traffic po kan kau thaleng ti hial kha ka do ni chu keima po khan mo ma sengin thil hi reng chu athazai zia ti hi tha e ka tia ngoi zo ka tang le a chuan mani chana ka han in chan boka achan kha chuwang chuanin tiang khan kan ti lo kha ani ta ke phe chuan apa phe chuan traffic ko thalai la ni me ati hiala ma sengin an ron honga tiang khan an han ena workshop a khanin thian pa kan hroi boka at khit lek zong na han lo thak fai vek kha lo nia khawang khan abil po kha lo sang kha nia chuwang chuan kan chana kan du lo tur hi chu mi chana hian da lawila anni po khan khatiang zong an thak zong kha mi scooty ti pal ve ta se lo thak te sta sen lung oi ngem tiang thleng khan ngai to ve tur ni chuwang chuan engpo hi a thleng theia tiang ai chuan ngai dam ton na te sha thiam ton na te hi poimo ber ni ti ha kan soi venga kan soi ve ni chu kan ron react ve danah chuan pakhat khi ka thiam lo phran lawa pakhat po khi ka thiam chuang lawa engpo ni se ni kan ti du lo tur hi engemaw te in tong khum dan a hian alo om ve thina ni ti kha kan soi ve ni chu chuwang chuanin ka pi po khi officer ni na zong po khi a du wanga soi chuak reng po ni lawang ma sengin an chhan dan te nge adik lo te po ni ve me thei ti te po kan soinga ama seng po ni se mi hringin hnuai chhia le tu khi chu athangai lawa ma ni a hian enge lo thlengang ti hi ngai to ve hi a tha then ka ti ani chu karon soi ve ni chu thimrim wang han tum lo deuh hi soi ve thei tho nia chuwang chuanin lir thei khal tu te hi film khur thawila in tokpal lo tur ang bera tlan chak vak te hi achiang ani chumo hetia kongpui pa ngai tlan vuk ti mai la mi tam lai tlan vak te thalawa kan man mo ani po in
kong a free lai chuan thu hran in ta ko motor kong motor tam lui lai phe chuan tlang chak fal ni te kha aza thlak ani chuwang chuanin ei motor khal dana imi zia lang te pon ti thin hi mo chuwang chuanin tlan dan tok speed muang lutuk po angai chuang lo speed pa ngai taka tlan thin hi tha em ani ti te po kha kan soinga lir thei khal tu kan lo pung zela motor te ron pung zela chuwang chuan fim khur taka kan kong lai the kan hmanangai ni ti kha kan soi ve do ani du tok phutang